lên kìa, dính lên kìa, dính lên, dính, ngồi không à, làm xia,
thì tổ phong à số thì cần hay à sam một bữa bọc quạt sang đây là xuân anh đi xuân không về đi tới cái rô ở đây sao là thì cái gì là cái meeting rô chu ở đây là thì cái hùa phát hiện fair gì là anh lưu trò gì là cái hùa machine te hi chu in du sak bi in thei bi chi kan ni a unau kara po in mangai bi te po hi thei zela ni nu le fa in kara te pa le fa in kara te po mangai bi du sak bi te hi kan nei am oni ti tur hi ani china ni ba sela pathian ro chuan tu ma thei bi kan nei lova mi zong zong in ang khat vakin min mangaya sual laka min kan sona turin afapa Isu Krista minu peni subizara chuan ini po pathian fa ni na kan chang theya chu te chuan pathian hian he khovela chu tu ma thei bi le du sak bi anei lova meeting kha in angklang vekin thei bi ni lovin ro min le sak chi ni nima sela he khovel pi ala ma ro chuan pathian hian thei bi ani to do na du sak bi ani to do na a neutral do to lo ani thi lu pi ala ma kan tharau chok na huna ro chuan chatuan ro re na ma ro chuan pathian hian alai na te chok ama nei tu te chok ama ne na in nei te chok adu sak to do ro re na ma thiam na san thia do chu bang chuan hey kum sabi som ni pali kan hong zong chu ni ta a ani a chuan kan hong zo to a zan hum kan la hong mek zela kham kan hum man riam ta a te po khan adu lo zo kan ti na te po mai the ma se pathian chuan a nen thei tur min du veka min ngai tam ka ma se pi ma nin kan zom du le du lo ai zir hi ani ta a kum thara ka ro hi chuan chu tiền kan lo ni lo ni ko in kum thar kan ma chon tur a ro hi chuan chu ro re na ba thiam changa kan din ve thina turin kan mun in buat sai tharila kan ti chin chalo zong zong te po ban sanila mun thar la li suan ha i lu go i kha oi te kan soi tu kan ni na kon kan sa kan lo ni so so se chu cha on hoa lại Christian Trung Quốc Christa ta na sen sang Trung Quốc ya dal birang che Christa nang ge kan im kan run chung ge ya ya boy na hian tu rong ge in bo don tha Christa du ta ni em o
thar le